Zavain kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Pathian chibai bukin a thu thianghlim i lo ngaithla nghal ang u. Chanchin tha Johana ziak bung thum chang 70. Chanchin tha Johana ziak bung thum chang 70. Pathian chibai bukin a thu i ngaithla ang. Khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. Vawikhat kan chhiar nawn leh ang e. Khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. Hmun khat danga mi kan chhiar leh anga Josua lehkhabu bung sarih chang sawm atangin ka chhiar anga chang sawm pahnihna thlengin Josua bung sarih chang sawm atanga chang sawm pahnih thlengin Pathian chibai bukin thu thianghlim ngaithla chhun zawm ang. Tin, Lalpa chuan Josua hnenah, Tho rawh, Engatinge khatia i bawh khu reng ni? Israel ho hian thil an ti sual a ni e, a ni, ka thuthlung pawm tura thu ka pek kha an bawh chhiah a nih hi, a ni, thil hlui hlawna mi pawh kha an la bawk a ni, an ru bawk a, an zep ru bawk a, an bungraw zingah ngei an thuk ru a ni. Chuvang chuan alawm Israel thlah ten an hmelma te an ngam theih loh hluihlawn thil an lo nih tak avangin alawm hmelma te uma an tlan chhiat ni. Thil hluihlawn chu in zing ata in tih boral phawt loh zawngin in hnenah hian ka awm dawn tawh lo a ni. Zaninah hian Mizoram dam nan Krista tih thupui hnuaiah Hmasa ber atana thupui ka rawn thlan chhuah chu Lang vang vang a awm em? tih thupui hmangin zaninah hian sermon kan sawi dawn a ni. Zanin kan sermon thupui tur chu Lang vang vang a awm em? tih a ni ang. Lalpana thu kan chhiar te kan zah atan a tharin mal min sawm sak rawh se. Thian hnenah tawngtaina kan nei ang e. Lalpa. Mizoram dam nan Krista tih thupui hmanga Crusade zan bul min hruai thleng a, tunah hian lang vang vang a awm em tih thupui hmangin i thuchah ka dinpui dawn a. Ngaithlatute beng chu ka awina thleng pha mai thei mahse an thinlung leh ngaihtuahna an thlarau nun erawh ka thlen phak theih piah lam a ni tih ka hria a. Sawitu leh ngaithlatu thlarau thianghlim hmun khatin min pawl a, TV lama lo entu te pawh an awm ang, YouTube lama lo entu te pawh an awm ang, nakina lo la ngaithla leh tur te pawh an awm ang. Zaninah hian keimahni a i duh loh zawng leh i chenpui theih loh thil i thuchah kan sawi chhung zawnga keimahni ah lang vang vang pakhat tal a awm theihna turin thlarau thianghlimin i thu kan sawi chhung zawngin min rawn tanpui ang che. Kan Lalpa duh tak Isua Krista hming kan dil e. Amen. Hei kil hrang hrang atangin boruak hrang hrang a tam hle mai a, kan tunlai khawvelah khawvel zau zawk leh kan ram han thlir pawhin chutiang hun khirh tak leh hun chep tak karah chuan kan hruaituten crusade an han buatsaih a, ka tana vanneihthlakna Deuh tawngkam hnih khat lek thuhma kan neih duh chu thupui sawifiah pah te pawh nia nga. Sanghnih 18 inthlan pui neih dawn khan Mizoram Krista tan ti thupui hmangin Crusade ropui tak kha lai khan buatsaih a ni tawh a. Khami tum khan October ni 19 zan 19 na khanin thu kha ka sawi ve a. Tichuan hei kum nga a lo liam ta kum rukna kal mek a, October ni 19 zanah Crusade bul kan han tan leh a, kan hotuten a khuhhawnna nei turin min ruat a huphurhawm hle mai a, ka tana chhinchhiah tlak deuh chu October ni 19 zanah bawk hun kan han hmang leh hi Lalpan ka tan min ruat sak a niang tih pawh ka ring a, ka lawm hle a. He hun pawimawh takah Speaker atan min lo thlan ve avangin Organising Committee chungah pawh tharin lawmthu kan han sawi a. Tichuan, vawiin lamah kan rawngbawlpui duhawm tak mai Lieutenant Colonel Vanlalthangan ropuina ramah min kaisan san a. 21 khan officer kan training laiin Kolasib ah a rawn kal a, chutah chuan cadet kan nih lai ni a, hriak thih rawngbawlna a rawn nei a, chutah chuan min khawih thlu a Pu Vana khan. Kan chapel ah hian chuta ka hnena thil a sawi chu Pathianin nasa takin a la hmang dawn che tih kha khatih hun lai khan kan thlir phak theih piah lam a ni a, cadet kan la ni a, thil Kal lam haw lam pawh kan la man thiam tam lo hle mai, kum tam tak a lo ral ta. Vawiinah ruangdai kan thlah liam a, chuvang chuan zaninah hian he sermon hi Lieutenant Colonel Vanlalthanga pualin kan hlan ve hrim hrim duh a ni tih kha kan han sawi lang bawk a ni e. Tichuan. Lang vang vang a awm em tih thupui hi a mak in ti mai thei a, a lo chhuahna chhan point pahnih chiah ka sawi ang a. Pakhatna ah chuan rawngbawltu han nih ve takah chuan sawipui ngai phone kal tlang te pawn a niam a, hmaichhanah te pawh a ni thei a, an awm ve zeuh zeuh thin a Pathian zarah. Chung mite chuan an harsatna an rawn sawi hi an harsatna tak tak a ni ngai lo tih hi ka hre ve chho telh telh a, rawngbawltu senior zawk ten an beng lo chhungawng sela, kum rei lo teh chiah rawn kan la bawl a, kan hnena harsatna an rawn sawi hi chu a pawn langa a harsatna tak tak hi Khawrh chhuak tur chuan inkawm a ngai a ni. Inkawm a ngai a. Tichuan, hun eng emaw chen inkawmna tha tak, boruak tha tak kan neih theih chuan an harsatna tak tak a tir an rawn kalpui kha an harsatna a nih ngai loh avangin an harsatna a tak tak a kha a hnu daihah kan ching chhuak thin a ni. Tichuan, harsatna ber chinchhuah awm tawh chuan A damna kawngah kha a awlsam ta em em a ni. Natna a awm a, natna lan chhuahna a awm bawk a. Tichuan, natna nge kan buaipui anga a lan chhuahna ti laiah kha kan rilru a lo awm bawk sela. Chuvang chuan Mizoram dam nan Krista han tihah hian a damna tak tak atana pawimawh em em chu zaninah hian sermon hmasa ber a ni bawk a, a damna Isua Krista chanchin kha ka la rawn sawi vak dawn lo, ka rawngbawlpui ten an la rawn sawi chho dawn chauh Isua chungchang leh a damna kha. Chuvang chuan zaninah hian a zan hmasa ber a ni bawk a, damna atana pawimawh em em chu natna hmuh chhuah a nih avangin khati laiah kha sermon a lo pian chhan pakhatna a ni a. Chuan a pahnihnaah chuan. 2014, 15 chho atang khan ka taksa ah hian harsatna pakhat ka nei a, ka khup vei lam hi a na a ni. A chhan hriat lovin a na a. A tawi zawngin sawi la, thing chang ang deuh hlek hian ka teh khin a ti hian thing chang chu tian a kawi a, a kawi telh telh a, ka khup kha tian a kawi a, a kawi telh telh a. Ka rilru a beidawng em em thin a rawng kan bawl a, thu te kan sawi a, crusade te kem kem te kan nei, darkar hnih te thusawiin ka ding a, a chang chuan ka kawng te a na em em a, hriawm em em thin a ni. 2017 khan Mizorama doctor thiam tak pakhatin min zai a, tah chuan X-ray na atanga a hmuh atang khan min khawih a, chuan ih amah dem zawngin ka sawi lova min zai dam lo a ni, a hma aiin ka na zual sawm a tih tur a nia. Chuan tikhanin ka khup kha a kawi a, ka char ngil ngam ta lova, tu hriatpui lem si loh hian ka nunah hian harsatna a thleng a ni. Lalpa ka van Dam duh tak ka dam a ngai ka ti leh ringawt thin a rawng ka la bawl dawn chauh si ka ti Pathian hian ka tawngtai a ti dam rawngbawlna te ka kal a ka khup hi tian ka huan a chawp leh chilh hian a dam hawk dawn a hriat nei ka nei thin a ni mahse a dam ngai lo. 2021 khan a tawi zawng zel in sawi lah 2021 khan Mizorama doctor pakhat ka rawn a tah chuan A hming pawh sawi la pawi loin ka hre Puma nghak a, ruh doctor thiam ka rawn a, Puma nghak phaiah min refer rawh ka dam a ngai ka ti a, tah chuan umm MRI ti ang a ti a, MRI chuan ka khup chu min han en sak ta, tah chuan ka khup na lai tak kha a rawn lang ta vang vang a ni. Hun engmaw chen kha chu khami MRI kan tihna ah kha kan dah tha mahse kan insawn tak avangin kan lo nei chiah lo a, zanin hian nei ila chu rawn lek chhuah ka chak khawp mai a, a na lai te ah kha a lang vang vang a ni. A hma zawng khan tihian an sawi ta ila, Kolkata atangin spray tha chi an ti Mizoramah pawh awm lo kan thian ten min kawh hmu a, ka chah lut a, bur nga ka sah a, ka kap thin a, a dam lo, a chhung kha khawi a ngai, a na lai tak a ka hmuh chhuah ngai. Chuan ni kep tha chi an tia chu ka lei leh a, a dam lo. Mahse, MRI tihna khawl hmanga a na lai taka khup natna lai tak kha a rawn lan tak vang vangah chuan phai a kal duh hrim hrim a nih loh chuan ka khawi ang che tih Ebenezer Hospital-ah 2021 khan Puma Nghakan min zai dam ta a ni. Ka lawm em em a tunah hian ka khupah hian harsatna pawh awm leh tawh lo chu. Chu chu sermon a lo pian chhan a ni a, harsatna min an rawn sawi hi harsatna a ni ngai lo a, ai thuk zawk a awm a. Chuan pahnihna ah chuan damna atana kawng ka zawh chi hrang hrang dam thei si lo a kha MRI tihna khawl a khawl an en khan a na lai tak kha a rawn lang vang vang ang chiah khan zaninah hian lang vang vang a awm em tih thupui Lalpan min pekna chhan a ni a, chu sermon lo pian chhuah dan kan han sawi leh a, thil pathum angin ka sawi anga Tichuan sermon kan ti tawp dawn a nia. Pakhatnaah chuan sual inthup, sual inthup. Hetia han ngaihtuah mai leh han en mai a lang si lo. Zaninah hian lang vang vang a awm em tih kha point pakhatna a ni. Sual inthup, lang vang vang a awm em? Natna inthup, lang vang vang a awm em? Psalm number 19 chang 12 ah khan kan hruaitu khan a rawn chhiar a, Tu in nge mahni tih sual hre thei ang? Sual in thup te lakah hian mi tifihlim ang che tiin Davida a lo tawngtai a, Tu in nge mahni tih sual hre thei ang? Sual in thup te lakah hian mi tifihlim ang che a ti. America President James Garfield-a kha kum 1981 a America President-a an thlan khan a chanchin ziaktuten an ziak a chhiarah chuan mi ropui bik ambidexter an tih kut veilam leh kut dinglam a rual a hmang thiam tih an sawi kha a nia. A chanchin an sawina ngaihnawm em em pakhat chiah kan sawi duh chu a kut veilama Greek tawng a ziah laiin a kut dinglamin chawl miah loin Latin tawng a ziak thei. Chutiang khawpa pa ropui James Garfield, America President vawi sawmhnihna kha a ni. 1981 ah America President atan an thlang a, America President a nih hnu rei lo teah amah a hmelma misual ten ti mai ta ila tawih zawngin a hnung lam atangin silai mu tha bikin silai mu te reuh tein an kap a, Chuan America doctor thiam rualin tihdam tumin an enkawl a, thla thum an enkawl hnuah kha silai mut a taksa a chhung a lut a kha an hmuh theih loh avangin thla thum hnuah September thla ah, June thla an kap a, September thla ah a boral. Thil te reuh te te kan palzam fo thin. Pathianin a duh si loh. Keimahniina kan lo thup bo fo thin hian thihna, thlarau lam thihna, natna a thlen thei. Rilru thleng pawn a ni vek. Chuvang chuan pawnlawi taka lemchanga inchawhphur leh fo thin hian kan ram a tidam zo tawh lo va. Kan ram damna tak tak atana pawimawh ber chu a na lai tak hmuhchhuah hmasak hi a ni. Tichuan Mizoram han tih khan hmun dang daih ram hla daih kha zaninah hian mitthla lo ila, helai chhunga awm keimah a sawitu pawh tel hian te hian helai chhunga awm te hian zaninah helai hmuna kan thut mek lai leh rawngbawlna hmuna biakina kan awm mek lai pawh hian leh tun kar kal ta chhunga kan hun hmanah tun thla kal ta chhung kan hun hmanah pawh zaninah hian Pathian thlarau thianghlimin min x-ray sela sual inthup rilru lamah pawh ni anga a lang lamah pawh ni a lang lo lamah pawh ni thei a. Pathian duh loh zawng lang vang vang keimah nia awm a awm em? Zaninah hian Thlarau Thianghlimin min dap chhuah vek a duh a ni. Psalm number 19 chang sawmpahnihna sual inthup a tih kha a tawng bul lamah chuan krupto an ti a, chumi awmzia chu inthup, thuk ru, zep ru, bibo tihna a ni. Thil inthup. Mihring mizia hi a inang lo va, a thenkhat chu khatia an va inpho lan zung zung lai hian thenkhat chu an harsatna te an buaina te hi an thup tlat a, kan mizia hi en ang lo. Eng ang mizia pawh nei la zaninah hian thil pawimawh em em chu Sam ziaktuin a lo sawi hi sual inthup Krupto, sual bibo, keimah, keimah a sual bibo, chu mi lek atang chuan mi tifihlim ang che tiin Psalm sawmpakuana a lo sawi a, chang 12 ah. Zaninah hian kan inhai chho zel dawn a ni ti hian an sawi ta ila. Lang thei lama sual inthup leh lang thei lo lama sual inthup tiin kan thliar sin leh ang a. Chu chu Bible-ah hian nichina ka rawn chhiar tak Josua lehkhabu-ah khan Sermon ka inbuatsaih lai ti zawng hian ka rilru a kal nasa khawp mai a, tun tum atan hian Israel fate khan Jordan lui an kan a, tichuan Kanaan ram an lut a, Jericho khaw ropui em em kha Pathian thil tih theihna zarah khan Pathian hliah khuhna leh Pathian inpuanna zarah khan an hneh a ni, ram an la a, Jericho khaw ropui em em kha tangrualin hnehna an chang a ni tiin a tawi zawngin kan sawi ang a, tichuan an nun kha a hahdam a ni reilote chhungin. Tichuan hun a lo kal zel a, Josua bung sarih kan en chuan thupuiah a kana sualna tiin a rawn dah ta a, tah chuan Bible in a sawi ka thinlung khawih em em tu ka chhiar nawn fo chu chang thumna ah khan thil pawi em em mai pakhat thleng ta chu ti hian a ziak a ni. Mi zawng zawng chu han kal kher suh se, mi sanghnih emaw sangthum emaw vel han kal se la ai khua bei rawh se, mi zawng zawng han tih hah kher tur a ni lo ve. Ka thinlung khawihtu tak chu tlem te chauh an ni si a. Tlem te chauh an ni si a. Rawngbawltute pawh nuam kan tih chu a tam a, rawngbawlna pawh a nuam chu a tam a. A hma lawkin Jericho khaw ropui em em an hneh a, an tang rual a, Pathian thil tih theihna a zar a, a piah lawkah ai khaw te reuh te, chumi an beih dawn a, an tawngkam pawimawh em em chu tlem te chauh an ni si a, mi tam tak tihah an ngai lo ve tih thu a kha. Ka rilru lan dan tak chuan An thinlung kha chawm thauin a lo awm tawh a ni. An thinlunga chawm thauin a lo awm a. Jericho a aia lian zawk pawh kan hneh tawh khawnge a te zawka chu tam tak han kal pawh ngai lo tiin thil te tham kha an ngai pawimawh ta lo a nih chu. Pawi lutuk, pawi lutuk. Zaninah hian unau duh tak teh u. Kan nunah hian zaninah hian sual inthup Pathianina a duh loh thil Thil te tham te te keimahniin a kan palzam thin. A thenkhat tan chuan sum leh pai thil a ni thei a, thenkhat tan chuan social media kan hmanna thil a ni thei a, pawisa ah pawh mahni ta tur ni miah lo vawi hnih khat kan lo ziah zeuh avanga kan ta lo ni ta, kan rilruin Kan rilruah thiam loh min chantirna rawn thleng zawk mah se, a tet tham a rawn thleng a kha Pathian aw a tet tham em avanga kan ngaih pawimawh duh loh luih kan palzam thin a khan kan nun a tichhia a. Tichuan a damna kawng atan pawn lawiah lem changin kohhran leh a nihna kawrah hmangin sakhuana te pawh kawrah hmangin damna kan zawng a, mahse kan dam thei si lo chu ni hi tawh. Zaninah hian sual inthup lang vang vang i nunah, i chhungkua enkawl danah te, tin nangma nun ngeiah pawh pakhat tal chu lang vang vang a awm ka ring tlat a ni. Tichuan, Israel fate chuan ai khaw te reuh te chu an hneh ta lo va. Tah chuan enge thil lo thleng kan tih chuan Josua hnenah thu a lo thleng a, Tho rawh! Engati ngei bawh khuh reng ni? Israel ho hian thil an ti sual a ni. Bible khan en chiang ta ila, Israel ho in thil an ti sual em? An ti sual lo. Mahse engati nge Pathian hian Israel ho hian thil an ti sual a ni a tih? Mizoram mipui zawng zawng hian thil kan ti sual em? Ti sual lo. Baal hma ṭhing ṭhi ngai lo Pathian tana mi hlang mi engmaw zat kan Mizopui zingah an awm a ni. Ṭhalai zingah, Kohhran ho zingah Tawngtai mi, Pathian be mi, mi tam tak an awm a ni. Mahse, engati nge he thuah hian Pathianin Israel fate an an thil tihsualah kha a hnam pum anga a zuk dem kan tih chuan a inchhui te dawn ta a ni. Chu tak chu a ni, thil chhui te zela kha zanin thupuina a tum a ni a. Tichuan, an sawi thla zel ta, Israel ho hian thil an tisual a ni e, ka thuthlung pawm tura ka thupek Thu ka pek kha an bawhchhia a, te chang sawm pahnihna hi ka rawn thlan chhan tak a ni a. Chuvang chuan alawm Israel thlahte hian hmelma an ngam theih loh. Hluihlawn thil a lo nih tak avangin alawm an ti a. Chuan hluihlawn thil a kha an lo la ta a ni. An lo la ta chu a a la ni lo. An lo la ta, a hnam ang zel khan a lo awm chho zel a ni. Tichuan, an han inchhui, an han inchhui teh a, Josua hnenah thu a lo thleng leh ta a, Tho la mipui ho ti thianghlim phawt mai rawh, naktuk atan in ti thianghlim ro tiin thu a rawn thleng zel ta. Chutah chuan chang sawm pakhatna a sawi hi. Pakhatnaah chuan hluihlawna mi kha an la a, pahnihnaah chuan an ru a, pathumnaah chuan an zep ru bawk a, palinaah chuan an bungraw zingah ngei an thuk ru a ni, a rawn ti ta a ni. Zaninah hian kan dap chhin ang cheng a, Pathian aiawh ding mek ka ni a, i in ban te kha, I in ban te kha, i bang atana cement i hman te kha a awmna tur takah a awm em tih te kha indap ta ila. Chuan i inchhunga i bungrua, i fridge te emaw, i in hmun leh khang thil zawng zawnga te kha a nihna tur taka bel a ni em tih Zawlnei Habakuka chanchin kan en chuan nakinah chuan lungbang te chu an la rawn au chhuak dawn a a ti. Habakuka kha a tap a ni, hnam tan a tap a ni. A beidawng em em a, a tap a, Pathian a au a, duangin chhanna a dawng thei si lo. Chuta mi chuan heta hman tur hi ka ni lo tiin a la rawn au chhuak dawn a ni tih kha an han check chho ta a ni kha Pathian khan. Chuvang chuan Zaninah hian lang vang vang a awm em tih thupui ka rawn thlan chhan chu keimahni ah Pathian chenpui theih loh Pathian thlarau ina a duh loh thil kan inchhung bungraw thil ah pawh ni thei a, keimahni taksa ah kan inbel ngei pawh ni thei a, kan sum lak luh dan pawh ni thei a, kan social media hman dan pawh ni thei a, kan rilru put hmang ah pawh ni thei a, lang vang vang awm a nih chuan chu chu Pathian aw a ni ang. Ka car neih dan. Ka motor neih dan, ka inhmun neih dan. Chutah chuan thil inthup awm a nih chuan pawl lawi takin lem changin kohhranah te sakhuanah tal vel thin mah ila a dam ngai lo vang. Chu Pathian thu kalphung a ni ngai lo hrim hrim. Chuvang chuan zaninah hian zankhatnaah hian thu hriam tak hmangin lang vang vang awm em tiin challenge kan insiam nghal a ni. Tichuan han sawi chho zel ta ila. Chang sawmhnihnaah khan, Khatia an han indap an han indap chhoh khan Pathian aw a rawn thleng a, an han indap teh chhoh zia chu pakhatnaah chuan a chi a chi in a ti, an la fihlim mai thei. Chuan Juda chi an inchhui lut ta a, a pahnihnaah chuan a hnam a hnamin a rawn ti leh a, an la him mai thei, zer hnam an inchhui lut leh a. Tichuan a pathumnaah chuan a chhungkua chhungkua in a tia chhui te zel a, Zabdia chhungkua a rawn lang leh a. Chuan a palinaah chuan a mimalin a rawn lang ta a, Zabdia chhungkua pawh Zabdia fapa Karmia fapa Akana khan hluihlawn thil kha lo la ta a ni. Chu an inchhui te zia chu hnam atangin chi ah, chi atangin chhungkua ah, chhungkua atangin mimal ah. Chu chu a mimal thil ta em em a ni. Thil te tham te te kan ngaih pawimawh loh leh kan ngaihzam fo thin kan tih luih thinna hian kan thlarau nun leh kohhran ram hnam mimal chhungkua hi a tidam lo a ni. Tichuan pawn lawi takin kan harsatna kha kan sawi ta a, kan harsatna kan sawi he kan harsatna tak tak a ni lova, miin natna an sawi hian a tlangpui thuin a symptoms an sawi thin. Mahse, a symptoms kha natna a ni ngai lo, natna lan chhuahna a ni. Doctor ten na an check reng rengin hmanrua chi hrang hrang an hmang a, CT scan te, ultrasound te, thisen te an test a, zun te an la a. Doctor hnenah kan ven entir chuanin damdawi An lo chawh ngawt ngai lo. Enge a chhan an zawt a, khawl a test ngai nih chuan chutiang hrang hrang chu kan pal tlang ta. Chu khawl chuan a rawn hmuh chuan a damna kawng kha a rawn awm chauh thin a ni. Thil te tham te a lo ni thin. Zaninah hian Thlarau Thianghlimin min dap sela, kan nunah hian Pathian chenpui theih loh thil kawl ruk tih thin, keimahni bungrua ngeiah pawh kan kawl mek awm awm em, a bik takin sum leh pai chungchangah. Sum leh pai chungchangah mahni ta tur pawh ni miah lo. Chutiang ang thil chu kan lo khawih thin a nih chuan pawlawi takin lem changin inchawk phur thin mah ila, Kohhranah te pawh heng pulpit tlang thleng pawh hian an luah thin mah ila, a na laia tak kha hmuh chhuah nih ngai loh chuan i chhungkua a dam ngai lo ang. Pawlawi takin miten an awt ru mai thei che, mahse rukin i tap thin ang. Chuvang chuan zaninah hian Pathianin a duh loh thil kan rilruah lang vang vang awm a nih chuan chu chu a hmasa berah Pathian aw a ni. Tin, kha kha a lang lam a nia. An han chhui thla zel a chang sawmhnihnaah chuan. Akana chuan a rilru a lo lang vang vang a chu a rawn inphawrh chhuak ta a. A rawn inphawrh chhuak ta a, thu mawi em em a, ka chhiar nawn thin a, kan chhiar chhuak mah ang a. Akana chuan a chhang a, Lalpa Israel-te Pathian chungah chuan pakhatnaah thil ka lo tisual ta a ni. Tin, a pahnihnaah chuan ralak zinga mi Babulon ram puan tha tak, pathumnaah chuan tangkarua sekel 200, palinaah chuan rangkachak tlang sekel 50 buk ka hmu a, a ti a, thil pali a sawi a. Chuan a lak chhan kha a rawn sawi ta, Bible tawngkam han haw ta ila, Ka awt em a, a rawn ti ta a ni. Ka awt em a, ka la ta mai a ni, a ti. Ka awt em a, ka la ta mai a ni, a ti. Ka awt em a, ka la ta mai a ni. I awt em a, i lo la mai ve em? Kan awt em a, kan lo la mai ve em? Zaninah hian thil te kan sawi ni, thil lian tham tak kan sawi lo. Kan crusade pawh te reuh te in ti hian kan tan ang a, te ka tih khanin a a englo hi inkhawm kan tlem e ka ti lam ni loin te reuh te atangin boruak a rawn alh chho ang a Pathianin he crusade hmang hian mite nasa takin a khawih ang. Kei pawh min khawih tawh a ni. Thlarau thialmin min chhui chhuak dawn. Tah chuan A la tawp mai lo, ka puan inchhungah a tia a la duh tawk mai lo a, leiah thuh ruk a ni a a tia a la duh tawk mai lo a, tangka rua chu chumi hnuaiah chuan a awm a ni a ti ta a ni chu chu a inthup nasat zia chu. Tak takah chuan mi hnena kan present hi chu maw a pawn lawi lutuk. A natna tak tak chu a chhungah hian a awm. Chu chu zaninah hian lang vang vang a awm em kan ti a ni. Tin, chhungril lamah, lang thei lo lamah ti hian an sawi ta ila, Hamana chanchin atangin Israel fate an dam leh theihna tur atan Mordekaia, Lal Ahasuera hun laia Juda hnam chhan chhuaktu, thah chimi vek tura Hamanan thu a chhuah laiin Mordekaia a lo lang a, Lalnu Esther-i hnenah tun hi lawmi la ni nih hun tur a tia, ro an rel dun a, mang phenah, mang phenah tih chuan Bible-in a ziak kher lo, a rukin Juda chhanhimna atan, ram leh hnam damna atan ro an rel dun a, chutah chuan mi rilru firfiak, ka rilru lan dan tak phei chuan Al-Qaeda ka tia, Haman-a hi maw, Al-Qaeda firfiak em em a rawn lang chhuak ta, chuan a rilru put hmang dik loh zia chu Lal Ahasuera lakah dinhmun tha chan a tum a, chuan Mordekaia kha tihhlum a tum a ni. Chu chu hlawm lian deuh pahnih a ni a, ka sawi nawn leh ang. Lal Ahasuera hnenah khan dinhmun tha chan loh hlauhin a khel char char a, dinhmun kha a zawng a ni. Chu dinhmun kha a zawng a ni. Chuan heti laia Mordekaia Juda hnam chhan tum mi dik Pathian mi zawka kha tihlum a tum char char a, game kha a khel char char, politics kha a khel char char a ni. Hamana khan a tawi zawng zelin sawi ila a khaihlumna tur atan tawngsawm nga a sangah hrui a valh a. Tichuan Esther bu kan en chuan Ka rilrua thil awm lian deuh pakhat chu Esther bungruk chang ruknaah hian heti hian Hamana rilru a rawn lang chhuak ta. Lal chuan tunge kan chawimawi ang, chawimawi duhmi chu engtinge kan ti ang tih kha a rawn sawi chhuak a, keimah bak hi chawimawi tur ka awm chuang hleinem tiin a thinlung kha chawm thau a awm tawh vang khan he thu hi rawn sawi chhuak ta a ni Hamana khan. Lalin keimah aia a chawimawi duh zawk tunge awm ang a ti rilru a, a rawn ti ta a ni. Zaninah hian kan rilru put hmang dik tawk lo, rawngbawlpuite lakah te, mahni chenpuite lakah te, mahni nupui lakah te, mahni pasal lakah te, Mahni thawhpui lakah te, mahni hotu leh mahni hnuai mi lakah te pawh a niang. Hamana anga mahni sahmim tih puar tuma thian te pawh rah beh hreh lem lo. Khatiang ang chi thinlung dik lo leh rilru dik lo pu, keimahni a ka rilru put hmang hi chu a lo dik lo a nih hi. Thil kan tih reng reng hian a chhan a phen a awm zel a, Zaninah pawh crusade kan nei mek a, a phenah a chhan a awm a, a chhan tak council a rawn chhuah chhan chu ka inhre lo mai la Pathianin a hriat ka ring a, chuan thu ka rawn sawi a, thu ka rawn sawi hian a ngaithlatu tur te leh boruak awm tur te ka rilru in ka ngaihtuah a, chuan engvangin nge thu ka sawi tih ka thusawi phenah a chhan a awm a. Rawng kan bawl reng reng mi hnena thil kan pek pawn kan pekna phenah a chhan a awm a, chumi a chhan lai tak chu Pathianin a ngaih pawimawh em em a ni. Hamana chuan Mordekaia khaihlumna tur atana tawng 50 sang hrui a valah chuan amah chu khaihlumin a awm a. Tichuan amah chawimawina tur atana a thil sawi zawng zawng chu Mordekaia hnenah chuan an pe a ni. Zaninah hian lang vang vang a awm em? Pathian thlarauin min dap sela, Pathian thlarauin kan nuna a chenpui theih loh, a duh loh thil, kan rilru put hmanga a ni thei a, a lang thei lamah, a bungrua lamah pawh ni se, lang vang vang he thuchah ka sawi lai i rilruah awm a awm a nih chuan chu chu Pathian aw a ni. Chumi tak chu kan address loh chuan pawn lawi takin lem changin kohhran leh khawtlangah fel tak angin lang thin mah ila, kan ram, kan hnam chhungkua, i chhungkua nangmah pawh i dam lo ang, kan dam lo ang. Le, a pahnihnaah chuan Thlarau Thianghlimin a duh loh lang vang vang a awm em? Thlarau Thianghlimin a duh loh. Thufingte bung 28 chang 13 ah chuan, Bawhchhiatna zeptu chu a hmui ngil lo vang a, zep lova inpuang a hawisantu chuan zahngaihna a hmu ang, a ti. Bawhchhiatna zeptu chu a hmui ngil lo vang a, zep lova inpuang a hawisantu chuan zahngaihna a hmu ang. Nikum khan kawr pakhatah rawngbawlna kan nei a, tichuan zan hmasa berah thu ka sawi a, a tukah min chaw em insawm minah chaw kan ei a, mina chaw kan ei lai chuan nu pakhat hi kan chaw eina ah min rawn zawng a, tichuan chaw kan ei lai chuan a rawn kal a, Pu Tete i tawngtaina ka dawng duh, zanina kan inkhawm leh hmain a ti a, Em i lo nghak rawh ka ti, chaw kan ei sawk sawk a chaw ei khamah chuan kan inkawm ta, nizanah thu i sawi lai khan Nasa takin Thlarau Thianghlimin ka thinlung min khawih a, ka zung bun bun lai lam tualah pawh ka lo lampui lawp lawp thin. Ka han en khan, inkhawm lai khan ka zung bun en lai, ka zung bun bun lai kha tia ka han en khanin ka rilruah hian Thlarau Thianghlimin a chenpui theih loh thil ni tlatin ka hria rawn lang vang vang a. Chuan inkhawm kan bang a, ka fapa upa zawk hnenah, Bawiha, ka zung buna thil chhinchhiahna awm hi enge? tiin ka zawt a. Bawiha chuan in ni danga ka zungbun a lo en liam mai mai thin, kei pawn ka en liam mai mai thin kha thlarau thial min khawi ni chek ang chu. Ka rilru a rawn lang vang vang e, a nu symbol tha lo a nih hi, paih daih rawh a ti a, ka ui ve a rang ka chak zungbun a ni, a lian a ka kut zung lai hian ka bun a, tichuan ka phawrh a ka thawmhnaw bawmah ka dah a, ka rilru a inthiam a inchantir thei chuang lo va, ka la chhuak leh a, tichuan lei ka laih tir a, ka phum a, mahse ka phum ringawt khan awmzia awm dawn lovin ka hria, a hnuah chuan kan rawh ta a ti a. Chuan a rawn khaikhawmna berah chuan ka zungbun ni danga lam tualah pawh ka lo lampui thin chu Pathian Thlarau Thianghlimin a duh lo aniang, a sign zawk a kha a rawn lang vang vang a, ka lo peih ta a ni. Zaninah hian i tawngtaina ka ngai a ni, a ti. A va lawmawm ve ka ti a. Tichuan kan inkhawm a, chumi zan chuan kan inkhawm banga an local officer pakhat kha Sio quarter-ah kan lut a, local officer pakhat khan Pu Tete, vawiin tlaiah ka Facebook Ka Facebook account ka uninstall a, ka delete nghal vek. Ngati nge ka ti. Facebook ka sual ami, zungbun ka sual ami ni lo. Ka Facebook hman dan hi a tha lovin ka hria, hun a heh a, ka rilru a lawn lang vang vang, thlarau thianghlimin a duh lovin ka hria te. An chhui tak tak mai chu thlarau thianghlimin Ni danga hnawk an ti ngai lo kha Thlarau Thianghlimin hna nawn thawh tak tak chuan hnawk a lo awm a, an rilruah sual entir nan min pui turin tih nichina hla kan sak tak ang khan hna Thlarau Thianghlimin an thawh vang vang chuan an taksa ah an lo inbel thin thuam a ni emaw an inchhung bungrua thil pawh ni se Khami lampang chanchin sawi dawn chuan sawi tur tam tak a awm thei ang. Thil tam tak kha Thlarau Thianghlimin hna an thawh tak tak chuan min an chhui te tak tak mai chu maw a rawn lang ta vang vang hi awm thin a ni. Tichuan chung thil te chu an delete a, an peih a, an nun kha tih zalenin a lo awm thin a ni. Zaninah hian lang vang vang a awm ve em? Tum khat chu nikum hmasa khan Aizawl kawr pakhatah crusade kan nei a, a tawp ni Pathian ni tlaiah an kawr upa pakhat hian chawiah min sawm a, kan naute pali panga nen chaw kan ei a. Ni dangah chuan mina chaw kan ei reng reng hian officer kan nih vang te pawh nia tawngtai turin min beisei. Malsawmna kan duh an tia kan tawngtai tlangpui a, chhungkaw pa ber a rawn ding a tawngtai turin min sawm dawn maw ka ti a ni reng reng lo a rawn sawi ta. In crusade rawn nei hun tur hi kan nghakhlel khawp mai, a bik takin keiman ka nghakhlel a ni a ti a sawi zel a. Dik taka sawi chuan zu a rukin ka in thin a, upa ka ni a. Ka nupui fanau ten min hriatpui tak takah chuan inkhawm pawhin ka inkhawm hlei thei tawh lo a. Kohhran upa ka ni a, Local Officer Commission ka ni a. Chawlhni chawhma ah leh zanah hian ka nihna avangin ka la kal hram hram a. Thlarau Thianghlimin min chhui Thlarau Thianghlimin min chhui nasa hle mai. Ka rilru a rawn lang ta vang vang a, ina ka zu dah a kha tih a sen chi in thin a. Tichuan chumi tlai chuan a fate nupui fanau te an awm thap mai a, tumah hawi chhuak ngam pawh an awm lo va. Amah pawn sawi a hreh hle mai. Zaninah hian in hnena inpuan ka duh a ni, rawngbawl tum lai hian biakinn ah en chuan puan a tha si lo va a ti a, a inpuang ta a. Zanin atang hian ka sual te ka sim ang. Ka thinlungah Thlarau Thianghlimin hna a thawk a ni a ti. Tichuan chu local officer crusade kal tlang chuan siam tharin a lo awm, chakna thar a lo nei. Zaninah hian helai hmun a inkhawm te bikah chuan ka ti ang han sual langsar tak a awm lo a ni mai thei. Mahse kan thupui hian a bitum duah chu thil te tham te te a ni zel a ni. Kan palzam fo thin a, hun chungchangah pawh a ni thei a. Thil ho te te kan palzam thin, Thlarau Thianghlimin a duh loh thil leh Thlarau Thianghlimin a chenpui theih loh thil thenkhat tan chuan ngaihzawng a ni thei a, thenkhat tan chuan drugs a ni thei a, thenkhat tan chuan zu leh sa a ni thei a, kan social media khawih dan a ni thei a, thenkhat tan chuan Kan taksa kan inbel thin, kan thuamhnaw hak dan te, kan fate room chhunga an banga an poster tar te, an laptop chhunga mi te, an computer a mi leh an phone chhunga an thil khawih thin tian kan sawi chik zel anga an google search history zawng zawng te pawh a ni ang. Thlarau Thianghlimina a chenpui theih loh thil zainah hian Thil tha lo kan rilru ah lang vang vang, thil thianghlim lo awm awm a nih chuan chu chu Pathian aw a ni. Tunah hian Pathian thlarauin min dap zel rawh se, min dap zel rawh se. Ka intih theih ka nei lo, thlarau thianghlimin kan thinlungah hna thawh chuan engmaw tal chu lang vang vang a awm ka ring. Tum khat chu Aizawl kawr pakhatah crusade kan nei a, boruak a tha Sunday zan a tawp tur kan nia, kan inthlah fel vek tawh nupa te nen pawh biakinah lawmthu kan sawi fel vek tawh. Quarter ah kan lut a, a nupa te nila hman em an ti a, kar leh nilai zan thleng ka hman a nilai thawh tan zan atangin chutah chuan rawngbawlna kan nei dawn ka ti a. Chuan kan han inrawn khawm kan han rawn khawm a, extend ang u an ti a, a a tha lawm ka ti a, boruak a tha bawk a, thawhtan zan atangin kan extend leh a, zan thum ni lai zan thlengin crusade kan extend leh a ni. Thian zarah boruak a tha inkhawm pawh an tha a. Tichuan a tawi zawngin sawi leh ni lai zan kan thlen chuan a tawp zanah inkhawm kan bang a, mi nawlpui an haw, nu pakhat hian biakin varanda hian mi lo nghak char char a, ka phei a, Putete min tawngtai sak teh a ti. Ngati nge ka ti a, Ka rawh bikin ah sawn lut lawk ang a ti a, midang chuan haw deuh vek tawh tho. Tah chuan zan hmasa bera thui sawi lai khan ka thinlungah Thlarau Thianghlimin hna a thawk a, ka sahdah hmuam thin a rawn lang ta vang vang mai a. Chuan kha mi zan thawh tan zan atang han thawh tan zan atang crusade tan kan nia, ka peih ta a, kan pa phei chuan ti ti duh suh I hmuam leh tho thawng min ti a, mahse ka rilruah Thlarau Thianghlimin hna a thawh avangin ka peih a. Tichuan hei kar khat kan crusade hnuah a lehpek ni lai thleng kan extend a, tun thleng hian ka la zalen a, ka zalen zel theih nan hriak min thi la min tawngtai sak rawh a ti a, kan tawngtai a. Ni kum kum tawp khan Aizawl veng pakhatah home crusade kan nei a zanah, chutah chuan chu nu chu rawn inkhawm ve a, i la zalen zel maw kan ti a, kan inzawt a, aw la zalen zel e a ti a. Zaninah hian zawi tein ka sawi ang mahse Thlarau Thianghlimin nangmahni nunah ring takin thu a sawi ka ring a ni. Thlarau Thianghlim a rawn inlar chhuah tak tak na hmunah chuan lam hup hup lo mah ila mihringa a duh loh thil, a chenpui theih loh thil a rawn chhui thin a ni. A ti a kan tih a ni emaw, lang thei lawmah kan rilru put hmang a ni emaw, Pathian Thlarauvin i nunah a duh loh thil awm a awm a nih chuan, Lalpan kan hnenah thu a sawi nih chuan chu chu Pathian hminga Delete tur kan delete ngamnaah leh peih tur kan peih ngamnaah leh ṭhiah tur kan ṭhiah ngamna hmunah zel Pathian a rawn inlar chhuak ṭhin a ni. Chumi tel lo chuan pawn lawi taka lemchanga inchawh phur leh ringawt ṭhin hian kan ram kan hnam chhungkua mimal kohhran a siam ṭha pha tawh lo a ni. Chuvang chuan zaninah hian he Crusade zan hmasa berah hian thupuia kan hmuh ang hian Mizoram dam nan Krista tih a ni a, Krista chu a damna a ni a, dam tur chuan natna hmuh chhuah a pawimawh ber. Thil dang vak va hisap loin keimahni ah khan la lut zel ila a pawimawh a ni. Davida nun ka chhiar a, Samuela lehkhabu ah kan hmu a, bung hnih chang 11, 12, 13 chho velah Uirena sualah a tlu a, kan hre vek a, tah chuan a sual tih thupna atan thil tha lo tak dang a ti a. Indo hun laiin Uria chu indo indona hmun atangin a ko hawng a, pakhatnaah chuan chuan a haw duh loh avangin e indona atanga haw thei ka ni zia zang hleinem a ti a lo chhang a, a haw duh loh avangin a hruai hrang leh a. Tin, a pathumnaah chuan an lal Joaba hnenah a thih ngei theihna atan ral hmatawngah dah turin a hriattir a ni. Davida nun hi a tawp ru hle mai, Pathian hriak thih mah ni se, tah chuan sual lian tak Pathian hma a ti a ni tih a inhria a, inchhirna amah lang vang vang a awm a. Psalm 50 pakhat kan chhiar chuan, Aw Pathian, keimah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka kaw chhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che tiin Pathian hnenah a rilrua a sual tih lang vang vanga kha Pathian thlarauin a hriattir ang khan ngaihdam a dil a ni. Bible kan en chuan a tirah amah khan lang a awm mai lo a, chu chu engtin nge a rawn lan chhuah tak kan tih chuan Samuela pahnihna bung 12 chang sarih kan chhiar chuan Nathana kha Davida hnenah a kal a, Davida Davida hnenah khan Nathana khan, Nangmah hi i ni alawm, a ti. Zaninah hian thu kan sawi kan sawi anga Pathian inpuanna a rawn awm chho a rawn awm chho dawn a, TV atang ten kan lo chhim anga YouTube atang te pawn kan en nawn leh anga hmunah te pawh kan lo kal chho zel anga tun maiah hian keimahni ah hian Bible in a sawi angin tu in nge mahni tihsual hre thei ang a ti a, Mahni tihsual leh mahni nihsual hi chu kan hriat thei lo em avangin zanin a la hre chhuak thei lo tan pawh Nathana'n Davida hnenah, Nangmah hi i ni alawm tia a kawk ang khan nakinah chuan Nangmah hi a ni alawm tia min kawktute an awm hun pawh hi a la awm ve ang. Ka ring tlat a ni. Thil kan thup kan thup a. Pawn lawi taka kohhran bela lemchanga mi hmuhah hmui hmai nui nuia thinlung chhungril pindana tap ru si thin te mi tam tak kan ramah kan hnamah an awm ta. Kan damna Isua ni tih hre mah ila a natna taka kha hmuh chhuahawm si lo chuan Isua hming kan lam hian a natna kha keimahniah khawrh chhuah awm si loh chuan a dam zo ta lo a nih chu. Chu kei pawh ka khup na, he sermon lo pian dan, ka khup na kha pawn lam atangin ni kep tha chi te an tia ka chah kan tuam thin a theih loh. Spray tha chi an tia kal kat atangin kan thiante zin kan chah a nawn hawn a kan spray thin a pawn lang atangin a damna chu a ni mai thei mahse a dam thei lo. A chhungril taka MRI khawl atangin rawn lang ta vang vang a doctor in an zuk khawih chat mai chu maw ka dam ta viah mai ni. Zaninah hian Pathian Thlarau Thianghlimin kan nunah i chhungkaw administration ah pawh a niang a duh loh thil a chenpui theih loh. Tin, rawng kan bawlna rawngbawltu tan pawh, tin sorkar hnathawk tan pawh sorkar thil kan enkawlna chungchangah te pawh a ni thei a. Politician tan pawh politics kan khelhna chungchangah pawh a ni thei a. Pathian Thlarau Thianghlimin a duh loh thil leh a chenpui theih loh thil lang vang vang a awm a nih chuan chu chu Pathian aw a ni. Hei hnimhlumna hmuchhuaktu Doctor James Young Simpson-a kha zirlaiten zawhna an zawt a, Sir, i thil hmuhchhuah tawhah eng nge tha ber nia i hriat tiin zawhna an zawt a. Chutah a chhannaah chuan, Ka thil hmuhchhuah tawhah chuan misual ka ni tih leh Lal Isua'n min chhandam a ka lo dam ta a ni tih ka hriat hi a hlu ber a ti. Hnim hlum te chu hlu deuh mai nia. Damlo an zai dawn reng rengin doctor in hnim hlum an hmang thin. Zai dawn reng reng tihah khanin a thil te tham lampang kha chu ka sawi lutuk lo a khami chungchang kha chuan. Hnim hlum a hmuh chhuah kha a hlu em em a, mahse chung zawng zawng aia hlu em em chu misual ka ni tih leh Lalpan min chhandam a ni tih ka hriat hi ka thil hmuh chhuah tawh a la hlu ber a ni a ti. Sual inthup te lakah mi tifihlim ang che a ti. Tum khat chu Guwahati-a kan zin dawn a, home-a kan awm lai khan mi pathum, ka officer ka ni a, thian dangte kha pakhat kohhran dang a ni bawk a, pakhat kan kohhran mi tlangval leh nutling pakhat, kan pathumin kan zin dawn a. Lengpui airport-ah khuan min lo check a, engkim kan check in kan ti kan kan ti kan ti a, a tawpah chuan scanner an rawn hman khan ka bag chhungah khan, suitcase chhungah khan lighter hi a lo awm chu lo niin. A officer ber bag chhungah khan lighter kha a lo awm a, khawl kha a rawn ti ta tut tut mai a, hemi chhungah hian lighter a awm tih kha an rawn hre nghal chat mai a ni. A chhungah an hmu lo reng reng, scanner kha a tha awm ka ti a, chuanin kan awih lo khawp a, khawi mi mah kha lighter kha awmna chhan tur kha ka hre lo va, chuan a awm khan tih tlat avang khan ka hawng ta, toilet bag chhungah khan lighter sen pakhat hi a lo awm a, Thosimuh halna atana kan hman thin kha a chhungah khan a lo awm a, chu chu min laksak a. Chuan kan zin ta, kan rawn haw leh dawn a Guwahati airport ah min check leh a, kan haw lamah keini chu kan free vek, kan thiannu pakhat a nutling bera kha a chemte silchar a lei tha em em, kal lama airpui leh Lengpui airport a a tlangpuia kha Guwahati ah kha chuan an scanner kha a lo tha leh zual te pawh a niang. An han in tia kan han ti kan han in tia i bag ah hian chemte awm a rawn ti leh ta. A ui em em a an lak sak a ni. Chuta ka sawi chhan ber ka testimony Pathian min pek ah chuan chutiang khawvel thil airport scanner mah in a mihring chhunga awm mitina a hmuh phak loh bag chhungah pawh toilet chhunga thil te reuh te a zuk hmu chhuak thei a nih chuan Pathian Thlarau Thianghlim hian zaninah hian min chhui chhuak ta sela, Pathian Thlarau Thianghlim hian zaninah hian min en chhuak vek sela, lang lo tura thuh ruk hi awm lo va ni. Thup hlen thei pakhat mah hi awm lo. Tunah chuan puan hnuai thil niin mi hnenah, mi zingah kan la thup thei a ni thei. Mahse, Lalpa mithmuah hian thup hlen theih pakhat mah hi a lo awm lo. Chung ang thil kan lo zep ruk thin leh kan lo thup ruk thin a, lang thei thil ah leh lang thei lo thil ah, sum leh pai a nia maw, mipat hmeichhiatna thil a nia maw, social media chat a nia maw, internet ah pornography kan tih ang thil tha lo zawng zawng pawh tel vekin zaninah hian i lo tih thin chhungril nuna nangmah chauh a i awm a i tih thin kan tih thin a kha lang vang vang a awm em tiin zaninah hian kan inkhawrh a ni. Chu chu a awm a nih chuan Pathian aw a ni. Tirhkohte thil tihah kan hmu a, Anania leh Safiri ten ram an hralh a, a man zep then an tum khanglang a, khanglang tih kha tawng mawi lo ni lo sela. Chutah chuan Thlarau Thianghlim a khat Petera a lo lang a, Petera chuan a rawn hmu chiang em em a, Heti hian a rawn ti ta a ni, Anani, Thlarau Thianghlim bum tur leh ram man a then zep turin Setanan i thinlung engati nge a tih kha? a ti. Mihring chu i bum thei, kan bum thei. Tik taka sawi chuan zantina kan mutpui, kan nupui te, kan pasal te pawh kan bum thei. Mahse, Anania leh Safiret en an ram hralhna man an zep thena kha Thlarau Thianghlim a khat Petera rawn in lar chhuah chiah chuan, Engati nge Thlarau Thianghlim bum tura Setanan i thinlung a tih khah le? a ti. Zaninah hian Thlarau Thianghlim kan hnenah a rawn in lar chhuak dawn a. He thu hi chu zaninah hian tun atanga minute rei lo te ah a zo dawn. Mahse, thing chang ngut angin he thu hi chuan crusade a zawh tawh hnuah min mut chhunzawm zel rawh se. Thing chang ngut reng reng chu vawi khatah a hluai ngai lo va, a mut a mut a, rei tak a daih thin. Zaninah hian thil dik lo leh thil tha lo kan tih dawn apiangin lang vang vang a awm em tih hian thing chang ngut angin zanin atang hian min mut rawh se. Chu chu Pathian thlarauin a mal a sawm duh zawng a tih dam thin a te chu an ni. Khawvel hi nuam hi kan han ti haih haih khawp a tawhin a, khawi hmunah pawh kal ila, kan rilruin thiam loh min chan ti loh chuan Pathian hmaah kan huai a ni a ti a. Pathian hmaah ber mi a huai tawh chuan Lalte hmaah leh roreltute hmaah, mi ropuite hmaah pawh ni se confidence chhungrilah hian a awm tawh a ni. Chu chu kan damna a ni. John-a bungthum chang 70 hi ka thinlung a lian em em mai tun tum crusade ah hian. Khawvel thiam lo chan tir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e a ti a. Heti laia damna hi holistic healing an ti a, chu chu thlarau rilru taksa damna a ni a. A vaiin kan thlarau damna leh kan rilru damna leh kan taksa damna hi a rawn king tel vek Lal Isua tih damnaah hian zaninah hian rilru na kan awm em? Thlarau lama hliam tuar te dam theih si lo kan awm em? Kan damna atana pawimawh ber chu a behbawm ni lovin a natna tak hmuh chhuah kan thinlung a lo lang vang vang a kha a pawimawh lai khawih ka duh lai chu a ni. Thlarau Thianghlimin a duh loh lang vang vang a awm em? A tawp berah chuan rawngbawlna tur lang vang vang a awm em? Rawngbawlna thar, thinlung thar, thlarau thar tih te pawn kan sawi thei ang chu. Hei Pathian khawina zarah kumin hi inserh hran kum tiin nikumah Lalpan a awm in hriat tir a. Ka theih tawpin Lalpa tan hman tlak ni turin, bungbel thianghlim ni turin ka inserh hrang ang ka ti a. Tichuan ka hun te, ka nun te, keimah ka thil hrim hrim, keimah hrim hrima hi Pathian tan inserh hran kumah ka puang a. Tah chuan ka thinlungah Thlarau Thianghlimin thil mak tak mai thu pakhat a sawi a, chu chu social media ka khawih dan chungchangah a ni a. Chutiangin social media ka khawih tam lutuk chuang lo a, chuan kumin kum lai hawl chho velah khan Pathian Thlarau tian min chhui te zel a, min chhui te zel a, a ni reng ang tih chu ka sawi thei bik chuang lo a, Instagram leh Facebook ka account ka khawih thin a hi. Pathian aw ka hriat avangin hei social media kha sual a ni ka ti lo a, keima nunah thlarauin min chhui tet leh avangin ka phone atangin ka delete a, ka ka uninstall a, chuan kumin chhoah hian kum laihawl hma hret April thla chho bawr vel tang han maithei social media ka khawih ka khawih lo a ni. Chuan WhatsApp group zawng zawng pawh hei group hi tam em em mai a, loh theih loh kan rawngbawlna en a ken tel thil group tlem te tih loh chu ka archive vek family group te pawh telin. Pathian tan hian ka nun hi a tui a hal em em mai a, Lalpa tana inserh hran, Lalpa mite bungbel thianghlima hman tlak ni tura buatsaih tu tur ka ni tih ka hriat avangin keimah hi Chu sual langsar tak rawngbawltu ka nihna zawnah zu chu a rawn lang tawh lo. Kan hriatthiam nan Thlarau Thianghlimin min tanpui zel sela, drugs pawh ka va ti lo, mi lei ka ba lo a, ruk pawh a ka va ru lo. Mahse, he rawngbawltu hi Thlarau Thianghlimin min chhui tet zel chuan social media Facebook leh Instagram a kha a tha lo pawh ka ti chuang lo. Mahse, keimah leh Pathian inkar bikah chuan kumin bik atan inserh hran kum a nih avangin an install a ngai. Kan install dawn zan chuan ka khum bulah ka thingthi a, Lalpa, ka van ui ve reuh tak. Reels te han luh laklawh tawh phei chuan a nuam ve si a, ka ti a. Ka mittui tla ka tawngtai a, khum bulah ka tawngtai zawhin ka phone ka phawrh a, Facebook ka uninstall a, Instagram ka uninstall. WhatsApp pawh hi theih chu ni se uninstall vek ka chak. Bungbel Thianghlim Lalpa tan chaw hman tlak, Thlarau Thianghlim chenna, Thlarau Thianghlimin a luah khah thin. Chutiang mite chu a lawm dam thin. Ni lo a pawn lawi taka lem changa kohhranah crusade camping, khuangpui leh khuangte tlung dung tlawng dung tia chumchilh a lam leh hut hut thin ringawt hian mimal chhungkua ram leh hnam a tidam pha tawh lo a ni hi tiraw? Chuvang chuan zaninah hian rawngbawlna pawh mahniah bul kan intan a, kan dam phawt chuan kan chhungkua a lo dam ang a, kan chhungkua dam chuan kan khawtlang a lo dam ang a, kan khawtlang a dam chuan kohhranah a rawn al chhuak ang a, ramah Lal Isua a rawn inlar chhuak dawn alawm. Chuvang chuan zaninah hian sual inthup, Pathian Thlarau Thianghlimin a chenpui theih loh thil kan bungrua ah a ni emaw, tuna. Ah, kan ah laiah a ni emaw? Mosia hnenah mi ka inbuatsaihna a tel lo, Pathianin min rawn tanpui a niang. Mosia hnenah nge ka sawi sual mai thei, i ipteah khan enge i ah, enge i ah, enge i kin tih kha a Bible tawngkam takin ka rawn sawi chhuak lo mai thei. Zaninah hian i ipteah enge i ah? Hei personality han tia psychology zir ho chuan personality chu marks tihna a nia, hmaikawr sawina a ni a. Hetia kan inhmuhkhawm thin hian hmaikawr hmang vekin kan inhmukhawm a ni. Lem kan chang vek tihna a nih chu. Mahse a lem chu a ni lo, a tak takah lem kan chang vek. Chuan kha mask personality kha khawiah nge hlia awm kan tih chuan mahni chauha kan awm hian kha mask kha hlihin a lo awm ta. Chutah chuan enge ka tih duh tih laia kha a pawimawh ta a ni. Chu tak chu zaninah hian Pathianin a ngaih pawimawh min dap a duh lai a ni. Sawi rei lutuk tawh em ka hre lo. Chuvang chuan zaninah hian rawngbawlna thar a rawn piang chhuak dawnin ka hria a, Kohhran rawngbawlnaah pawh hian chumi ka thlir dan pahniha chu a dik ber em chu ka ti lo va, tunah hian ka hriat sual loh chuan kar hmasa ni loh pawn kar hmasa lehpek a nia nga Aizawl khawpuiah hian TKP in Street Ministry an nei a, rawngbawltu Stephen Ruatfela an ruai a, an status te pawh ka hmu a. Khawlaiah, lamliana leh daiah kan kal chhuak tan. Hmania Family Guidance and Counselling Centre Mission Vengah ka leng a, Pastor nen kan inkawm a, tah chuan Kristian Thalai Pawl KTP hruaitu pahnih an leng a, ka len lai chuan keimahni khan an titi kan hre phak a, loh theih loin an titi kha duh emaw duh lo emaw hriat phak a ngai kan hre pha, a ruk a sawi ni lem lo bawk a. Chutah an thil titi ah chuan tunah hian Central KTP hian hma lakna ah hian ka sawi sual chuan nakinah min lo correct sela. Street Ministry nei tur hian branch hrang hrang hi an inruat chhuak mek in ka hria a. Tichuan Central KTP leader Rev. Doctor Pu Siamtea pawh hian in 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 hnung kan rawn zui dawn khawlai rawngbawlna ah hian KTP tangin bul kan rawn tan dawn e tiin a sawi. Rawngbawlna hmel thar kan hmuh theih chuan a lawmawm khawp ang. Zaninah hian heng sakhuana thil rawng kan inbawl tawnna hi a tha pangaiin kan ti reng ang. Mahse hei hian tun kan thlen chinah kum zabi thar kan thlen tawh hnu pawh hian kan ram dinhmun chu heti hi la ni tlat a ni. Chuvang chuan zaninah hian Kohhran hruaitute pawh kan awm ang a, thalai hruaitute pawh kan awm ang a, keimah sawitu pawh telin rawngbawlna thara kan rilruah Pathian thlarau hriattirin lang vang vang a awm a nih chuan chu chu Pathian aw a ni e. Heti zawng hian rawngbawlna hi kan kalpui a ngai nih hi. Kan damna tur tak tak chuan a natna kan hmuh chhuah a ngai a, chumi tan chuan ke kan pen ngai nih hi tiin rawngbawlna tur, rawngbawlna thar, thlarau thar rawngbawlna kan rilruah lang vang vang a awm a nih chuan chu chu Pathian aw a ni. A tawp ber atan Timothea thawnkhat bunga chang 24 hnih ngana hmang hian a tlangkawmna han siam kan duh a, engmah hi thup hlen thei ni dawn lo. A tha lam a ni emaw, a tha lo lam a ni emaw. Tumkhat chu missionary pakhat hi mission field ah an tir a. Lehkha thiam lo a ni a, Pathian tana inpe tawp, a zawng zawng Lalpa tana hlantu a ni. Rawng a bawl a, ramthimah ringlo mite zingah tawng a thiam thei lo, lehkha thiam lo a nih vangin an bei ngat ngat pawn anmahni tawng khan thu a sawi thei lo. An nunin chanchin tha hril tawp. Missionary a tirtu, a tir chhuaktute kha an han committee thin a, lak kir leh mai an duh a, thu a sawi theih miau loh avangin an ngaihtuah nawn thin a, mahse a i enthla zel ang an ti a, a tawi zawngin sawi ila, kum sawm an enthla kum sawm chhung mission field ah hna a thawk a, thu a la sawi thei lo. A tan a harsa, an tawng kha a harsat lutuk avangin a tawpah chuan an committee a i la let mai ang u an ti a, an ko kir tawp a. Tichuan an committee leh missionary thar lehkha thiam a hlawh sang zawkin an ruai a. Chu missionary thar chuan kum sawm chhung nula pakhat a lo thawh tawhna hmunah chuan reilote rawng a bawl hnuah zan khat chu TV big screen ah hian Isua film ringlo ho a enpui a. Chuan Isua film an en zawh chuan Lal Isua hi Lal leh chhan namtu atana pawm duh zawng lo ding chhuak ru leh te sawmna a siam a. An rawn ding ta vek mai ni ring lo ho kha. A rawngbawltu kha la awm rei si lo a ngaih kha a tha leh ta lo va. An rawn ding kha eng emaw thil a ni ang a tia, thu leh ro a tia, a ngaih tha lo khan a thut tir leh a. Isua in hria tiraw aw hria e. Chhandamna in hria tawh aw hria e. Lal Isua lal leh chhandamtu atana pawm duh zawng lo ding chhuak ru le ang tia an rawn ding chhuak leh vek a ngaihtuah in ngaihtuah hman loh khan an zinga pakhat khan ka pu zanina Isua i sawi hi kum sawm chhunga takin kan lo chenpui tawh lawm an ti. Ka rilru khawih khawp mai. Kan ramah hian kohhrana inhmang si, chhungkua a an nuna Pathian hmel hmuh theih si loh mi tam tak, an famo ten, an makpa ten, an chenpui, an nupui, an pasal te ngei pawn an nuna Isua hmel an hmuh si loh tam tak kohhrana sakhua intat lut si hi kan tam ta hle mai. Paula chuan Timothe hnenah mi thenkhat sual chu a langsar a, an tuar nghal bawk thin. Thenkhat erawh chu a lang lawk lem lo va, chutiang bawkin thil tha tih lang nghal a awm a, lang nghal lo mah se thup hlen thei a ni lo, a ti. Awmzia berah chuan Kha missionary khan kum sawm chhung an tawngin thu sawi thei lo mah se, a nunin Isua chanchin tha kha a hrilh a. Kum sawm hnuah a nuna thil thleng kha thup theih a ni lo. Kum sawm kal ta a i sum thianghlim lo a kha, kum sawm kal ta ah bawk i tu i fa ah kan thla a rawn lang chhuak leh thin a. Kum sawm kal ta a Pathian hnena kan tawngtaina kan inser hranna kha kum sawmah bawk kum sawmhniah bawk kan chhungkua a lo lang chhuak leh thin a ni. Chuvang chuan zaninah hian engmah hi thup hlen theih a lo awm lo. Khawvelah hian a lang chhuak lo a nih pawna kan chi thlaah kan turah a rawn lang chhuak dawn tho tho a ni. Zaninah hian rawngbawlna thar kan hmuh chhuah a ngai. Pathian ṭih mi tak tak, Krista midam, Pathian Thlarau Thianghlim nena leng dun thin mi, Pathian nena leng dun thin mi kan ramah ringtu rawngbawltu Pathianin a zawng a ni. Kar hmasa khan ZMC ah Nurse Retreat ah rawngbawltu mi rawn sawm a kan chawlh lai ni bawk a, ni hnih chhung Nurse 150 vel ni khatna an rawn kal a, ni hnihna 140 vel an rawn kal a. Heti hian ka sawi an bulah, tunah hian Kohhran huang chhung chu ni lo mahse rawngbawltu retreat angin ka retreat dawn che u. Nurse hna hi eizawnna nge in ngaih rawngbawlna tiin questionnaire ka siam a, an chhang vek a, sawihona an sawi vek a, chutah an thil rawn sawi chhuah chuan nurse rual kal khawm chuan nurse hna hi eizawnna ah kan ngai a, chuan rawngbawlna angin kan thawk a ni tiin thutlukna an rawn siam. Rawngbawl tur retreat ka neihpui cheu ka ti. Politics kan khelhna hmun te hi rawngbawlna hmun a ni a. Kan bazarna, kan sumdawnna hmun te hi rawngbawlna hmun a ni a. Sorkar hnathawk tan pawh kan office leh kan computer inchhawpna te hi zirtirtu tan pawh kan zirtirna hmun, zirlai tan pawh kan college te, kan school te, ah tiang han driver tan pawh kan lirthei khalhna hmun, kan rawngbawlna hmun a ni. Zaninah hian e a lo ni maw? Rawngbawlna chutiang zawng chuan ka lo thlir ngai hleinem, a lang ta vang vang mai ti kan awm a nih chuan chu chu Pathian aw a ni. Engmah hi thup hlen theih a lo awm lo le, khaikhawm dawn ila. Pakhatnaah chuan sual inthup lang vang vang a awm em? Pahnihnaah chuan Thlarau Thianghlimin a chenpui theih loh lang vang vang a awm em? Pathumnaah chuan rawngbawlna thar, hetah rawngbawlna tih khan lian deuh a ni lo, te reuh te mahniah chu kei pawh hun eng emaw chen rawng ka bawl tawh hnuah sual langsar ti miah lo mah ila ka phone khawih dan phunga kha Pathian min rawn thlak sak. Ka ui em em, ka account ka uninstall, ka delete. Ka ti reng ang chu ka ti bik chuang miah lo. Mahse kumin bik atan ka inserh hrang a ni, Lalpa tan a hman tlak turin. Chu chu a lang tlat, Pathian aw a ni. Ka uninstall mai ni. Ka zalen em em. Social media tel lo a nun thei. A lo nuam em em a, chunglam nen hian channel hi lo tha zawk daih hi lo ni. Kut kawr chu kut tan a siam, kutin a luah khah tur a ni. Sound pawh sound sound box pawh music sound tan a siam a ni, sound in a luah khah tur a ni. Lukhum pawh lu tan a siam, lu in a luah khah tur a ni ang chiah khan nang leh kei hi Pathian anpui a siam, Pathian thlarau in a luah khah tur te kan ni a. Chuvang chuan zaninah hian Pathian chenna Temple thianghlim, bungbel thianghlim Lalpa hman tlak kan ni a, kan rilrua Pathian duh loh zawng te kan paih a, kan delete a, kan inserh hran zel theihna turin Lalpana thu kan sawi te kan za tan mal min sawm sak rawh se.